Kristian kalkhawm kan nih angin Pathian nena inhlanna te kan nei anga hun ser hmang turin Piar Lalchhuanawmi lo sawm ang. Le a hmasain Bible chang te ka chhiar hmain thawhma kan nei ve lawk ang a, tih vawiin nia Biate Veteran yma Day hmang ve leh thei a kan awm hi ka lawm a, hei min hriat angin cancer nena a tihdam leh ka nia inzingah ka lo tel thei hi ka lawm em em a, tin chutih rual chuan phu lo ka intia vawiin hun hi hei kan hruaitu hun serh hmang awm tak tak te leh upa te leh pastor te chung te awm laia kei min han ruat ve hi ka insit rualin ka lawm a, tin ka phur bawk a, phur pawh chutiang chuan hei veteran yma day hi kei pawh hman enah ka lo ngai ngai lo a, marawh chu kan hmang ve a, tun tum hi ka vawi li telna ni ve tawhin ka hria a, vawi khat ka telna kha chuan ka zak khawp mai a. Ui, tiang a han tel ve ka tia, mahse zawng chhang thlak a lo zawng chhang thlak hle mai a, tiang ang rawtna chang hria kan hruaitute an awm te hi a van tha ve aw tih kha ka rilru a awm a, tiang chuan kan thiante dang la kal ve lo te pawh kha in la ti thang lo mai mai nih kha vawi khat rawn kal ula in zawng chhang ngawt ang ka tia, chutiang chuan ka lo sawm ve a, vawiin nia hun tha tak mai hei Reverend Nia te in ropui taka min han thleng te hi a lawmawm em em a, chung te chu thuma kan sawi chak deuh a, kan sawi lawk a ni.